Mafela thu rawn sawi khan thu tam tak hi keimahni lo dawn sa te, kan lo kalpui tawh sa te amahna hriatthiam ve miah si lo kha eng eng emaw hi rawn sawi a, ih mi hi rawn khak chang ve em em a sawi te te hian a rawn tia. Chuvang chuan vawinia pawh hianin Eseri term a nih zia hi a rawn hai lang chiang ve leh em em in ka hria, thinlung hi a rawn khak tang ve a ni, Pastor Chhawna tih dan deuhin kan thlarau hi rawn khak tang ve zak zel a. Eseri term a nih dawn tak tak hma kha chuan Vasti term te lo nia, Vasti term leh Eseri term inkarah A, Hamana lo inrawlh a Mordekaia te an lo phe ve a tikhan a inkar ah mahse Eseri term an din tak tak na tur a lo lang fiah ziau in ka hria vawiin ni ah hian e Eseri a chipui te an boral na tur atana an boral dawn avanga e Hamana phiar rukna Hamana a lehthal a duhna si a ruai a buatsaih a. Mor Lal Ahasuera a tih lawm te te a, Ahasuera thinlung lawm tawh ina min dil rawh ka peng che ka ram zat ve pawh a tih lai hunah khan kan lut a lo ni reng mai tawh ta nih chu. Chu chu Eseri term a nihna tak tak kha a lo nia. A hma kha chuan han sawi thin bawk mai ila Eseri term chu han ti mai ila, a Eseri lai tak term number kha kan lo la rap thleng a, tun hunah hian a lo lut dawn tan chiah. UN ina rawn ti ro rawn ti ro u an tih hun kha Ahasueran Eser min dil rawh ka pe ang che, ka ram zat ve pawh ka pe ang che tih kha maw? Marawh chu vawikhatnaah chuan a la peh hel a ruai ṭhe an sawm nawm leh a, a vawi hlihnaah khan Hamanana a chi te a hnam te an chunga a thil tih dan a sawi a Eseri term a lo lang ta. Tikhan Mordecai a khaihlumna turah, aw ni lo, Ahasuer, Mordecai khaihlumna turah, A Hamana Hamana khaihlum a nih zawkna dan kha a rawn inher chhuak dawn tan niin a lang fiah ta riau mai vawiin ni chu ka thinlung a lawm ve a, ka hlim ve ver ver keimah tawk a. Tin vawiin ni ah hian ka rilrua lo tlan te hi a rawn in hmukhawm leh em em mai a, Gideon ah a lo lang a, tin eh Kan kan hun hmasa ah khan phar namana kha kan sawi a, keimah hian ka la khawp kham lo em em a, ka la sawi chip chiar lo a, thial nun te pawh i ngai leh dawn niang tihna kha keimah a awm a, thil dang reng reng a lang thei lo. Amaherawhchu chuti laiin kan hnam vawiin nia Mafilana a rawn sawi tur kha kan hre lawk pawh ni lovin i Gideonana a hnam te a chipui te tana Pathianin a a ngenna, Nang mi chak huaisen i hnenah Lalpa awm, Lalpa awm a ti a, enge ka chak a ka huaisenna te i mi Israel te chhanhim rawh an rawn tih khan engtin nge kei hian ka chhanhim thei ang? Kei Manasseh hnam zinga naupang ber leh te ber rethei ber hian engtin nge ka chhanhim ang tia chhuan lam nasa taka a siam chung pawha ka tir che a ni lawm ni an tih tang tang te kha Vawinia hian keini pawh hi dik tak chuan mahni in eh enge ni insit ngawih ngawih ih thiamna te kawngah te leh thil dang tam takah pawh ha han inchhuanna tur ve ei pawh nei lo kan ni. Pathianin a min kohna te min hriattirna te ka ngaihtuah hian nang mi chak huaisen a tih khan enge ka chak a ka huaisenna hi ka hre ngai lo ni. Mahse chuti chunga Lalpan chhuan lam tinreng ka siam chung pawh a vawiin ni thlenga min hruaitu hi i Gideona number kha i ka hriat thiam phah ta nih chu. Keimah ah hi chuan han chhuan tur leh han hma chhuan tur ha ka nei lo. Gideona lah chu Midian ho hlavin grape sawr khurah buh a lo vaw bawk si. Vawinia hian maw aw thisen luan tur thu hi chu kan sawi, chu chu Pathian thu thu a ni. Mahse, grape sawr khur a sawi hi chuan thisen luanna a nia. Mahse, grape sawr khur a grape sawr lovin buh vuak hun a nih daih chu. Chuvang chuan grape sawr khurah buh a vua a. A pa sasaw thing hnuaia thu mai mai kha Vantirhko chuan a be lem lo a kal pel. Vawinia hian tih tak zeta ram tana thawktu leh thahnem ngai taka. Ke pentu apiang te hian ram leh hnam thu-ah Pathianin an thinlung a tihvar sak a hriatna an nei thin. Sasu thing hnuai lo thu mai mai kha chu tih tur kha a pe ve lem lo, a tuk ve lem lo. He laia Gideon-a Midian hovina an rawn beih thin avanga an ei tur neih chhun te an laksak a, an ran te an laksak a, tiang khan nasa taka an han beih thin avanga a buh thar chhun kha A lo vaw ve a hah tak leh tul taka lo thawk mek a van tir ko khan Pathian khan a rawn tir tlat mai nih chu. Vawinia hian ka a ka pension anga a ka hman hunah rawng ka bawl ang tih hi Pathian hian a lo sawm vak lo a niang. Vawinia helai hmuna lo kal tur te pawh hi hla tak tak atangin ser chhip Champhai atang te phulpui tang lo kal te hi maw mihring danah hi chuanin ti hian kan hmu khawm a ni mai a. Mahse vawiin ah hian Gideon-a anga mahni hna tul kalsan ngai te hnenah hian Lalpa hian thu a sawi duh tlat a ni. Chuvang chuan a sawitute lamah pawh Pathian Thlarau Thianghlim a kal tlang nasa. Thlarau Thianghlimin vawiin ni hian min awmpui nasa a ni. Chutah chuan Gideon-a chu chuti khawpa tang si ma a tang thei lovin ka tir che ni lawm. A nih min tir a nih chuan ka hriatthiam theih tur entirna mi pe rawh maw? Aw, chhang leh tuite vantir koin a tiangin a hal alh sak a, maicham a siam sak a. Tin, Beram hmul te hmang te pawhin tiang khan chhinchhiahna hrang hrang a tir a ni tih Gideona'n a hriat theihna turin a Pathian lama ringhlel ni lovin amah kha tir a nih leh nih loh a infiahna tur khan Pathian kha a kar thin a ni. Chutiang chuan keini pawh Pathian aw kan hriat te leh vawiin nia Kan hun kan ram leh hnam thu ah hian Pathian atanga ka dawn a ni em tih fiahna tam tak paltlang tawh te kan lo ni ve mahni tawk a. Kan paltlangna hi tuma'n min hriatpui kher lo mahse hei ram leh hnam tana kan dinchhuah dawn avanga thupuar pawleng mai mai te kan sawi lohna tur atana Gideon-a anga fiahna Lalpa hnena dil ve ngat ngat te kha kan nia. Kei chu ka ni lo ang ti a, tute emaw hnena zuar tlat ve kha ka nia Estheri te pawh. Mahse, keimah hnenah tho a lo kir a, thiam lo tak chunga ka au chhuahpui kha a lo ngai zawk kha a lo nia. Sap tawng ka thiam lo tih hi ka chhuan lam nasa em em a nih chu. A mak lutuk, a chhan kha ka hre lo. Sap tawng thiam lo kha a pawi lutuk tih kha keimah khan ka hria, ka lehkha thiam lo kha ka inchhir em em a. Mahse vawinia chuan lehkha thiam pawimawhna UN chungchang an sawi a, an sawi zawng zawng kha kan hre ve tawh chuang lo ni chu then phei chuan chu chu lehkha thiam a lo pawimawh zia te phai lam atanga central atanga thil lo kal re re lo dawngsawng thiam thei tur khan lehkha thiam nih te kha a lo pawimawh a ni tih kha khang lai huna ka mang an tak tak laia ka buaina nia. Mahse vawiin nia chuan ka ai aw lal hma ding tih ang maiin a hria te, a thiam a te, a tir a te, a ko a te, a thlan a ten vawiin nia hian mahni se se mual hranah tiin thukhat vaw siin kan tlan ta tlang za ta nih chu. Tichuan Gideon-a vawiin nia kan bawh kan ruak ruak anga a Gideon-a chu Lalpan a tirh tak tak avang leh fiahna tam tak a hmelma ten an mu mang thlengin an leh hmu nih chu. A zuk ngaithla, a zuk a lawla puan inah zuk a lawla te hmelma zawkin mumangah an lo hmu nih chu. Nizan ka mumang chu tlang atang khian barley chhang hlawm a lo lum a, kan puan in hi a rawn delh ling let vek a tia pakhatin a lo hrilhfiah sak a, Gideon-a, Joasa fapa Gideon-a leh ngun hnam a nih chu awlsam te'n mumang a lo hrilhfiah. Gideon-a kha khatah khan a inring ngam ta chiah. A han au vel a hnam tin a mi Zebulun te leh a kan hnam te khang ho khan Gideon-a au thawm, an ram an hnam chhan a ngaihzia au thawm a hriat khan a theihtawpin thalai rual ram leh hnam chhan tum te kha an rawn tlan khawm a, mi 30,000 kha an rawn tlan khawm ve nih chu maw. Tah chuan an bei turte lam la chu a mak a mak a tam, Jezreel phai ruamah pawh mittlin tawkin an rawn tlim hmur mai bawk si a. An ni la chu an tlan khawm a, an insawm an in insawm ngial pawn a tam berah mi 32,000. Mahse chutah chuan Lalpan heng mite hi kei an tam lutuk, he hnam hi ka pek nan che uan an tam lutuk, anmahni in ti emaw an ti palh ang a la ti, an bei tur te an turu nen. Vawinia hian he hnam Lalpan a min pek tur he ram zim te an ni Central tanah chuan maw ar chil zah pawh tluk lo hi. Hian kan leh kan ram leh hnam lak chhuah tum hian vawiin ni ah hian eh theihna kan han eh hmang ve dawn chu a ni a. A thei zawng zawng te kan insawm khawm pawn mi singthum sang hnih pawh kan la tling lo a ni. Mahse chuma chumi ah pawh chuan Lalpan an tam lutuk anmahni a inchhan dam a maw an ti palh ang. Hlau leh khur tur chu kir leh rawh se tia hlau leh khur tur chu kili tlangram atangin an kir tir leh phawt a, chutah mi sing hnih leh sang hnen han kir a sing khat teh chauh khan an awm. A va han zam awm duh dawn em tiraw? Mahse chuti chung chuan Lalpan Gideon, Khawite keimah kan thliar teng chauh lek ti leh ta nih chu. Sing khatah chuan luiah hruai thla lan tui indanah lo en dik ang che ti ta. Chutah chuan mi sing khat te chuan tui indanah lui tui an indanah khan Lalpan thliar turin a ti a. A then chu ui angin a leh in an liak a, a then chuan thingthi a tui an an dawt a, hman tlak loh vek khang ho kha ral do tur leh ral bei turin maw. Tah chuan mi zathum te chuan an kutin tui an su a, an thawm a ti hian an liak a, ral a lo kal em tih a en pah chungin an kut a mi nge maw? An kut a mi nge? Kut a tui liak lo, he kut hian a ni he hnam hi chhan chhuak dawn tih entirna kha a lo nia maw? Tah chuan khang mi zathum te kha thliar la a bak zawng chu kir rawh se a ti. Chung mi 300 an va han tlem sawt. Vawinia hian engah nge maw kan zam ang le? Lalpan min thliar sak alawm a le. Pawl thumah min siam alawm a le. Pawl thum atang hian Lalpan he hnam chhanchhuahna hi min rawn pe mek a nih hi. Han ngaihtuah chiang keuh keuh teh u. Ngaihtuah keuh keuh chi. Chuvang chuan pawl thumah Lalpan min siam a, tichuan enge an chakna kha? Bel a chhunga meichher ngun hnam a ti lo, tawtawrawt nen maw? Bel. An vaw keh a, a chhunga meichher chu an vei lamin an lek kang a, lehlamin tawtawrawt an ham a ni mai lo a mi? Chuvang chuan vawiin ni ah hian Lalpan a mite min chhanchhuahna tur atanah hian tam tak tanah chuan han awih chi zia zai hi chu a ni lo alawm. Khang mi tam tak phaizawl zau lutuk a chhiar sen lo bei tura mi 300 han thlan te kha chu thil awihawm a ni lo alawm a hun laiah pawh khan. Vawinia hian Lalpan he hnam a lo dinchhuahna tur leh a lo zalen theihna tur atana Lalpana a hmanrua te han en hi chuan awi hi chu a har fu mai a ni. Amaherawh chu Lalpa kan rin chuan vawinia hian ram chu kan luah ngei ang tih kha a chiang em em a ni. Tin, Hamana kha ka ngaihtuah thihna vawinia hian ka la ka thinlungah hian a la awm deuh reng mai a. Israel fate Pathianina a hun laia an leilung that zia kha khawvelin a hriat theihna tur atanah khan Israel naupang sala an man hmang khan Pathianin a hriat tir ta daih a ni. Hamana pharna Naamana phar kan sawi pawlh zo vek tawh. Phar Naamana kha a phar lo ang tih hi hlauhawm a nia. Phar Naamana amah enkawltu tur atana Israel naupang sala an hruai te khan a pu damna tur khan, Aw, Samari ramah lo kal sela, zawlnei hnenah ti na nana. Zawlnei hnenah va kal sela phar hi lo ti dam mai tur. Vawiin ah hian zawlnei te kan ngai nep hlawm lutuk a, zawlnei te kal tlanga Pathian in puanna te pawh hi a va han ropui dawn teh lul em. A hun laia zawlnei te pawh kha maw? A hun lai mi tam tak tan chuanin awi awm lo tak tak thil kha Isaia ngat phei kha chu awi awm lo tak mai kha nia maw? E, Hezekia zawk tiraw? Awi awm lo tak tak hlir an ni. Chuvang chuan Zawlnei hnenah va kal sela phar hi lo ti dam mai tur. A nupuiin Naamana an hrilh chuan ani chuan an an ram lal hnenah a sawi a, E chutia i damna tur a nih chuan tiin lehkha a ziak a, Israel lal va pe ang che ti daih mai ni. Khawvel rawh khawvel kha chuan khawvelah damna an lo zawng thin khawvel miten. Mahse Israel naupangte chuan zawlnei hnenah tirh a tum laiin an lal chuan Israel lal hnenah lehkha a ziak a nih kha. Tah chuan Israel lal hnenah lehkha ziak Israel lal a lo mang ang. Aw khawvel hruaitu, kan ram hruaitute pawh hian Pathian mite leh a zawlneite thute hi an ngaih pawimawh hi van pawimawh tak em ka ti. An ngaih pawimawh loh chuan an che fuh dawn lo re re ram hruaitute pawh hi. Israel te dungthu la kal kan nih tlat avangin vawiin ni ah hian Pathianin a hriattir ram leh hnam tana a hriattir hi fing an inti tawk lutuk a, heng ho hi an ti tlat zel a. Mahse, Zawlnei Elisa chuan Lalin a puan a pawt thler a, A, Asuria lal hian a eng emaw ti hian min tih a tum aniang tiin a ngaih a tha thei lo, a hlauthawng a. Mithi te kai tho thei a maw damlo te ti dam thei em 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 mi ka nih min tih le a ti. Chutiang khawp chuan a lal puan te a pawh thler lai chuan zawl nei chuan ka hnenah rawn tir sela lal chuan engah nge puan te chu lo pawh thler mai mai a tih khan zawl nei hnena kal tura an tih khan zawl nei in a va thlen a kawngka pawh a thlen hma hma khan Elisa'n Jordan luiah vawi sarih va inchiah sila i dam ang a tih khan a awi lo khawp mai. Kan ramah Farpar lui te Pana lui te a awm a, aw anni chu Ganges luiah te Brahmaputra te inchiah hnam kha an lo ni sia maw? Chuvang chuan he kan rama baptisma rawn chan ai chuan an Ganges luia baptisma zu chan kha an ngaisang zawk tlat alawm tih kha ka rilru a lang a nih chu. Chuvang chuan kan ramah Farpar lui te Bana lui te a awm a, helai Jordan lui chhengchhe kher kher ah. Mahse Vawiini ah hian maw inhnim hnam an ni a, he hnam hian an harhchhuah hunah chuan baptisma an chan ve tur entirna a lo ni daih. Kan ramah hian baptisma an la chang dawn a ni. Chuvang chuan Vawiini ah hian haw u i lung ngai lovin a i mang ang lovang u tih hi ka rawn sawi duh ni. Umm kan thusawi te Lalpan kan zah tan Thlarau Thianghlim mal min sawm sak rawh se.